Thlirtute chibai vek u le, tunlai hian Russia ram President Vladimir Putin-a bo chungchang hi social media lamah a viral nasa khawp mai a, mi tam tak ngaihven a hlawh a ni. A chhan chu kan hriat theuh angin Russia leh Ukraine hi engtik lai pawha indo reng an ni a, amaherawh chu hetianga Russia ram President hmuh theih lova awm tak thutna hian mi tam tak rilruah eng thil nge thleng ta tih chu a ngaihtuah tir a, Putin-a hriselna dinhmun hi a tha tawk ta lo em ni? Nge thil dang zawk tih chu zawhna tam tak a awm a ni. Tun tumah chuan hemi chungchang hi kan bih chiang dawn ang a, tin hei bakah hian thil thleng dang kan tarlang tel dawn bawk a ni. Russia ram President Vladimir Putin-a chu ni 13, February ni nga atanga ni 18, kum 2026 chhung mipui vantlang hmaah a inlan loh hnuah February ni 18, kum 2026 khan a rawn inlan leh ta a. He a bo chhung hian a hriselna chungchangah thuthang tam tak a awm hman a ni. A bo chungchanga thil thleng thenkhat pawimawh zual deuh te tarlang dawn ta ila. Mipui vantlang hma a inlan hnunhun ber chu February ninga kum 2026 kha niin Moscow-ah a ni a. Year of Unity of the Peoples of Russia hawnna inkhawmah a inlan a ni. A bo chhan leh an rinhlelh chhan hi chhan hrang hrang a awm a, a bo chhung hian Kremlin chuan Putin-a hnathawk lai video leh thlalak eng emaw zat an ti chhuak a, mahse mithiamte chuan heng video te hi a hma lo lak lawk, pre-record, a nih an ring. An rinhlelhna hrang hrang te tarlang leh taila thlai. Kremlin office-a thlai pakhat chu January tawp lamah khan a hnah a lo eng tawh a. Mahse February nikua video thar anga an tihchhuah kha chuan he thlai tho hi a hnah a lo hring vek tawh a. Hei hian video chu lak hmasak a nih rinhlelhna a ti zual a ni. Nail Police Deputy Prime Minister Tatyana Golikova-in Putin-a a hmuhna video-ah a nail polish rawng leh a hnu lawka vantlang hmaa vantlang hmaa a inlan lehna a rawng hman a inan loh avangin chu video chu lak hmasak, pre-record, a nih rinna lian tak an nei leh bawk. Tin, hei bakah hian Ukraine President Zelensky chuan thil sawi dang a nei ve leh bawk a. Zelensky chuan Munich Security Conference-naah Putin-a hian hun a nei tam tawh lo tiin a hriselna chungchangah rinhlelhna a lo ti chhuak ve leh tawh bawk a ni. A inlan lehna February ni 18 kum 2026 khan Agency for Strategic Initiative-ah inlanin sorkar hna a thawh chhunzawm leh tih a rawn lantir a. Putin-a hi hetianga a bo zawk hi a hmain kum 2015 ah pawh a lo thleng tawh a. Khatih lai pawh khan ni 11 chhung a bo hnuah Saint Petersburg-ah a rawn inlan leh a ni. Chuvangin, khang kan sawi hrang hrang te atang khan mi tam takin engvanga bo nge tih chungchangah ngaihdan leh rindan te pawh an nei chho mek ta a. Putin-a hi an sawi ang khan a hriselna dinhmun hi a tha tawk lo vem ni. Ukraine President Zelensky-a thusawi hi a tak a nih ngat chuan hun a nei tam tawh lo viau pawh ni thei a. Hetianga a bo dan atang hian mi tam takin ngaihthat lohna lian tak mai an nei ni. Kan hriat theuh angin President meuh hetianga hun rei tak chhung mipui vantlang hmuh theih lova awm hi chu khawi ram pawh lo ni ta sela ngaihven hlawh ngei ngei tur a ni a. Tin chumi piah lama Russia ram President ngat phei chu khawvel pum huapa ram hrang hrang te ngaihven hlawh a ni a. Ani hi khawvel ram hrang hrang President zingah chuan thil ti thei ber pawl a ni. Russia leh Ukraine indona leh khawvel geopolitics-a thil thleng mek inkhuahkhirhna hnuaiah Beijing, China leh Pyongyang, North Korea, mithiamte chu Moscow-ah Russia ram President hi an enkawl tih thuthang social media leh video hrang hrangah a darh mek a, hei hianin ngaihven a hlawh leh bawk a, hemi chungchang hi tlem a zawng bih chiang leh dawn ta ila. Thuthang darh dan hi February ni 18, kum 2026 vel atang khan YouTube leh social media dangah Beijing doctor leh P. Pyongyang mithiamte Moscow-ah tih thupui hmangin Putin-a'n Moscow-a thuneihna hun rei tak chhung ni 11 vel chhung zet mai a chelh loh chhan hi amah an enkawl vang a nih theih thu an sawi a ni. A chhan ber chu kum 2025 September thla khan Beijing-ah Xi Jinping, Vladimir Putin leh Kim Jong-un te chu World War Two lawmna an inhmukhawm a, an inbiaknaah biotechnology leh longevity rei tak dam theihna chungchang an sawi tlang a. Heta tang hian mi tam takin rinhlelhna an nei chho va. Russia leh North Korea healthcare chungchang pawh hi a tel chho bawk a, Russia leh North Korea hian damdawi lamah thawhhona thar an nei a, Moscow-a damdawi in lian takah Pyongyang atangin mithiam engemaw zat te chuan thil tam tak zir turin internship ti turin tunah hian an awm mek bawk niin news chuan an tarlang a ni. Amaherawhchu tuna kan sawi mek Russia ram President Vladimir Putin-a Damdawiina enkawl chungchang hi chu official-a tlangzarhna a awm lo thung a, hei hi chu mi tam takin an rin dan hrang hrang social media lama viral mek a ni. Ani chuan hemi chungchangah hian eng nge ngaihdan i neih vel e? Russia ram President hi a bo tak tak nge? A hriselna dinhmun that tawk lo vangin mipui vantlang hmaah Inlan lovin a awm em zawk? Hemi chungchangah hian ngaihdan i neih ka ring a, comment section lamah min lo hriattir ve dawn nia. Tunah ve thung chuan North Korea-in rocket launcher thar an tihchhuah, an phochhuah hi kan bih chiang ve leh dawn anga khawvel ngaihven a rawn hlawh nghal a ni. February ni 18 kum 2026 khan North Korea chuan 600 mm multiple rocket launcher thar Lian tham tak mai chuan pho chhuak a ni. North Korea hruaitu Kim Jong-un chuan he 600 mm multiple rocket launcher hi Pyongyang khawpui laili-ah launch vehicle chu amah ngei hian a khalh chhuak a, a chhunga chuang lai chu thlalak hmuh tur tam tak a awm bawk a ni. He rocket launcher hi 600 mm caliber a ni a, a lian tham hle bawk. Tichuan, nuclear bomb pai thei a ni bawk. Kim Jong-un chuan he 600 mm rocket launcher hi khawvela a tha ber pawl a nih thu leh an hmelma South Korea leh US te dona atan strategical nuclear mission atan an hmanraw pawimawh tak a nih tur thu a sawi bawk a ni. He thil hi Ninth Congress of the Ruling Workers Party of Korea, WPK, neih hmaa pho chhuah a ni a. February ni 18 kum 2026 khan 600 mm caliber multiple rocket launcher 50 chu munition industry thawk chhuakte chuan an hlan a ni. Hetiang hi nia North Korea chuan Ram pawn lam a bik takin South Korea leh US hriattirna leh vaukhanna atan hetiang hmanrua hi an pho chhuak thin a ni. Hetianga ralthuam an pho chhuahna chhan hi chu ram dangte vauna atan bakah indo a thlen palh thut pawha an ram chu an nep bik loh zia tarlanna atan an hmang thin a ni. Aw le khangte kha tun tum video a tunlaia thil thleng hrang hrangte kan tarlan theih te chu ni e.